Vawiin hi July ni 19 2026 a ni a, naktuk July ni 20 thawhtan ni khawchin tur kan thlir ho leng a. IMD-in an tarlan danin naktuk thawhtan ni ah chuan Notice pumpuiah hmun hrang hrangah ram pum dap lovin ram pum atanga hmun 151 atanga 75 vel bawrah ruah sur thei tura rin a ni a. Assam leh Meghalaya hmun thenkhatah te chuan ruah tam pangngai atanga ruah pui thlengin sur thei a ni ang a. Arunachal, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura lamah chuan hmun thenkhatah ruah tam pangngaia sur thei a ni bawk dawn a ni. Chutianga ruah sur theihna chu 50 atanga 75 vel a ni. Warning chungchangah chuan Assam leh Meghalaya ah te Orange alert an dah a, ruah sur tam thei a nih avangin lo inrin deuh a tha ang a. Arunachal, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura lamah chuan thu chiang tak a awm lo va, ruah sur tam thei a nih tho avangin khawchin lo ngaihchan reng a tha a. Aizawl Med Centre in an tarlan danin naktuk thawhtan ni-ah chuan Kolasib Mamit Aizawl Serchhip Champhai Lunglei Hnahthial leh Lawngtlaiah te hmun hrang hrangah ram pum dap lovin ram pum atanga chhut a, hmun 151 atanga 75 vel bawrah ruah sur thei tura rin a ni a. Saitual Khawzawl leh Siaha te chuan hmun tam vak lo ram pum atanga hmun 126 atanga 50 velah ruah sur thei tur angin an tarlang bawk a ni. Warning chungchangah chuan Serchhip leh Lawngtlaiah te ruah tam pangngaia sur thei a ni ang a, khawpui ri leh ṭek pawh awm thei tura rin a ni bawk a. Kolasib Mamit Lunglei Hnahthial leh Siaha ah te khawpui ri leh ṭek awm thei a ni ang a, Aizawl, Saitual Khawzawl leh Champhai ah te chuan warning a awm lo a ni. Khawlum leh vawh dan tur Aizawl Med Centre in an tarlan danin naktuk ah chuan Mamit ah vawh lai berin Celsius degree 21 a ni ang a, a lum lai berin 2, Kolasib ah 2 leh 2 riat, Aizawl ah 19 leh 2 ruk, Champhai ah 18 leh 2 li, Serchhip ah 20 leh 2 riat, Lunglei ah 2 2 leh 3 khat, Lawngtlai ah 2 2 leh 2 sarih, Siaha ah 2 2 leh 2 riat, Saitual ah 19 leh 2 sarih, Khawzawl ah 20 leh 2 sarih, Hnahthial ah 20 leh 30 te a ni dawn niin an tarlang a ni. Khati chin khan ni leh mai rawh se.